tuna kan speaker tur hi Dr. Jonathan ania ama hi kan introduce nga. I'll make a short introduction about Dr. Jonathan. Jonathan hi tuna hianin research scientist ania MD Anderson Cancer Center University of Texas atimeka athokmeka ama in ama hi postdoc fellow ni in Oregon Health and Science University Portland alo tito chumi ma chuan research assistant professor ni in South Korea alo thok to boka chumi ma le chuan postdoctoral research South Korea atile phota chumi ma chuan tuna a topic tur hi mitin tan changkai na ani wangi han kan lo phur ema he a topic hi kan inaugural topic ani boka kan inaugural resource person ani boka kan phur hle awang chu a topic hi very useful le very I think mitin tan changkai na ani a topic chu Mahni inhriatchiannan thluak hnathawh belchiang na ti hi ni chu ngut takin lo ngai thlai la nakina questions te kan zot du dona comments te kan siam du dona khongai takin Chat bohan lo drop top ro a question kan takin invite sai share discussion kon. alive tu chuan kan audience kan guest Oh. kan chian te ho tu na min lo pui te zong zong hi kan ngai hlu tuk chewa in lo soi ve nge ngai ni. So I now have the introduce the floor to Dr. Jonathan. Hello ma'am. Oh. A title ka chuni Mahni inhriatchiannan thluak hnathawh belchiang ang tinia neurobiology lampanga kan lut don ani beranga mizo tongina dai don nawa tiamang tokin soite kan tumanga sumi ani na laya chuanin ani na kara chuan nizan lepatain dar som zan lai dona ka ho phia basa ka chuan lai hianin ka sep velani a topic a hi a chan chu mihring te ran ne na kan dang lam na chi a hi enge ni kan thluak a hian a omani ran chu ran sangin an oma enge abul thuta chuanin kan thluak te shape te hinang ang peng lu tukama se mihring hi hei kan enlighten tlat ni chu sarwa ka kan om te kan thria ni chu makdeu chu thuta chuan basa ka chuan lai chuanin karel ro chan evi khanin a chiale a tha hriat na thing ra a ei khanin chok le chil khanin a thluak a khanin dang lam na lo thleng don tina ani om sia khang te kha eng ber eng part sliding nge niang o ta ka tin chu ka ngai to la chuan ti chuanin a theology do zong te po khan ka ngai to ta chuanin karel ro lo lang chu pathian khanin enge niang mistake ka moni o ti ang thil turin khata alai taka da enge niang ei cha kum em ang khan om box se chu ta setanan ron temp ta ron tenglo le box si ka ta chuanin ma se chiang em ing basa ka chona ka ming pu ma in ko dot tang hianin pathian hi alpha le omega atir le atop thria kan ni a thil ka ti sual ngai lo tiang deuh tho hianin aron chiang hian aron langani chu ti chuanin kang hai to chun zom ta hei ka hu phur to na ka lain enge niang pathian thu hi angai thak ta ni chu hemi side phei hi chu athar la ka dania kan mit te hi ati war na chan chu amaro puizia kan thriat na na ti ni ta ni atir hretu le atop hreto tan chuanin akal dan tur kha aset lo to ta ni chu kan mita ti war ma sar lo chuan sakol te ran ang mei kan om kha chuan ro puizia te kan thre thei don lo kan chui thei don lo kha wang khanin ama ro puizia lo in ti fam kim na vek kha alo ni chu ta chuanin chang rang hi aron kala ta hianin mu le mal po hen karem mang lo ma ro chu ta hen kan hnut chianga kan topic kan lu line ron pop up don ta ni chu ta chuanin ka ron tui ni lenga
tin enge niang pathian thu te ka tel wangin sarmon ang lu tu khan lo ngai lo la hi eng pa phok ve tak hi ka ne chang chon fiam thu te ka thole wang khanin ka serious lo le ka za lo na lampanga lo ngai lo la tin enge a to ba pe chon chu chol ni zinga kan lo da na chan te poi lo ni nga te ka ti ta hial zo ka ni chu ka nu te ne na pe chon ka dong ngai me lo sarmon ang ina kal tak ni chu ka bua effect to ne ka ti hial an chu ama ro chu enge ei pathian ro puina lo ni se ei pathian in ama aron in aron in lan chuat ti na anga ei min lo ngai sak to ne ta chuan in bible chang chei tu hril tu ti ate mo thil thar reng reng a om lo ve ati hi aziak tu hi ei tunge kan thrianga tro Solomon abordom ta frustrate tuk tur hi amak zo kan ta hianin chuanin thu fing te kan en chun no pang enge an kal no om konga sirtir a tru zia te an upat thleng an thalo tur thu te lo lang ta chuan he ta galatia te nang ma in hmanga angin enge iveng te I then om te hmai tur ani I apoi mo zia thu kha aron ziak ta heng zong zong hi kan thluak kan study hianin aron pop up le don ta ni chu lo chin chia ve len chia mang tok khanin marka te po hei irin na idam pui ani atirin na hi alo dam pui thei te reng em ti te e a signature hi lo vek ni chu pathian ina akut thak na hi chu chung zong zong samap nan chuan ye christian nun dan tha lo zom mai hi enge tharau lam chau tan po lo ni lo kan ril lu le kan taksa tan thil tha alo ni ta hen question kala danga atopa kan conclude theyang em tika kan vai khanin e kan lo ngai to lo nia chuan in kan rin chuan a outline chu tiang hi oma tuna thuma le hemi science bi ka tan thuma hi ka nei le ta chuan a tong kam bung ria a terminology so khak tlemin e kan khel ve dewanga a chan chu e enge biology la lo tan le subject dang la tan khan in a har ve thina e neurons te karon tenga cells te karon te kan boi dun chuan reilo te kan khelanga nerve ni pungte kan soinga nervous system te chuan neurotransmitter te mo atopa chuan in ka base enge ka objective a chuan tlem tal in lo ho in lo thriat thiam ve a emo a subject in lo hu phur lawa tin enge mani in enkol na konga te mani fa te pui fanau te kan enkol na konga te tlem tal po thatna lo nei theina turin he seminar hi ke maril ro chuan in a oma chu chu ka tum ka hlen ve ka ngai ang chuanin atopa hei na leng ngol veina chungchanga te tlem kami neurobiology mo nerve thluak lampang kan thiat khanin enge min hriat fiat tir te alo nei takin mo chuan ka thuma vele chonga chuan hemi englo chunga chuanin a subject chunga chuan veterinary medicine kan zir lai hianin tak sabung sang sang kan zir thina tak sabung sang sang te hi cái mihring hi kan thiam nei sang to kan lo hran nge to em ni chu thin te kal te lung te ai a molecular level hen kan hre to ni hre tur tam tak alo ma se ei gaiton physiology bu hi oma a cha em me a keu hian a ngai na hi om lo thlok ti turang hi ni ma se thlok bi ka hi a structure te chu kan hria ma se a function te kan la hремang lo hei tuna entina enge niang a mangai enge chumi zu na ka wai tir ngot te po hi a thuak ang level a chunin har deuh me ni enge hemi hi a scale ani hemi hi a parameter ani ti turang chi kamo ta chuan kan in ring chuan no pangte kan om lo boka ti zong hi kan ni mei ta ni chu mi hring chu pon lam lan na ni hei khi ke mani a core ber chu ni ta ni kan kut le ke te kan ban thi enge hlo tai la khi mi chok pok hi omela ke mani chu kan lo om tho ni chu bang chuan enge consciousness ke bul thut na chu alo ni ta ni chu kan thuak chu mo ti chuan in he ta hian in a preparation dang ama arap thak zo kan hi ke kan tak sa chung omani ke ke na control a ama kan hi ke ji khat le chan ve le kan hi machine thuak hi chu ti chung chung kan tak sa energy zong zong za som hi le som hi panga hi a hip chho ani chu ti chuan in ama hi enge luru chunga him theyang berina in da fi trăng trăng ala lu ta ni sensor atang in ma mi ta trăng te na atang te le trăng te pum chu atang te beng ri she na chuan a lo process a mi dang zong zong kha a command ta thin ni chu ta chuan in enge apoi mo sia kan hret thiam boka enge hetiang zong zong te hi enge a in don dan hi a makani
vậy nít là nhân mặc kan la tin chu cái pon ti chuan in trong kampung ro kan lu don a thuak chu ti hian in hei hi surgery hmanga an lak chu ani ta a ti ken hlom khatangin langma se cells tam lut tukina siam ri chu chun mizo ten hei nerve kan tiang hi ni dama se nerve kan ti chun hei kan mu thei ang a thaza ma hi kan ti thin ta nerve cell kan ti do kheranga voina chuanin nerve cell ho tero te mitam mitlong mu tham lo ni khilai spot tero te a poken ani la tam lu tukhi anomani e hei azati kada a vaibel che sangriat le sarup a omani chu 86 billion neurons kan nei ni chu ta chuanin khang ho na tho kha han trak tur chuan a hu phur om lamani chu mo har salu tukta tikhianin hei alema kan hmuang hianin e hei chu rong mita kan hmu theina na stain chopani ta ni rong dai te man chopan ta adot tero te khi neurons te chu ni ta king zong zong khian hei poem kan phua ni mo eh hla kan phua ni mo hei pro ku nga ten an hla te an siam king zong zong khian in an ma ni na an hnathawh tanga an on din chuani ngai tu let pe chon ama le ma te ki mi ngain phua to tina ni chu to pa chon thlo ki mo chu chu ni ta chon eh or he ta hin ka image en keng lo he min dal dewa chuanin hemi thluak bor le kan spinal cord hi central antia central nervous system mo chuan a peng thlang hi peripheral ei khirwak pon chaw central a oma non central po tila a dikrang central e non central ani mai ti chuanin nerve cell chu rei lo te chu kan luangai ta ni ei hun hi current vak don lo in khom du te ka chuanin cheta khanin lo hnut cheula ei min lo nge hun nei dan khan ang don lo wang khanin nerve cell cho mit long in kan hmu thei lawa tero te ania an hnathawh ber chu hei sensor te kan tiang hianin thil hi enge mani an sense ani chu an dong songa chuan hetia kan hmuang hian electrical signal tero te hi tian an pe chhuaka ado le mi tan an pe ni chu zong chu ni neurons te hi heta an sensa antenna nar om chuan rim te hriat the nan khan receptor hlanga neya mita om chuan retina khanin enge optic nerve te an om da khang ho khanin eng te kan hmuwa chuan chu chuanin thluak in a hriat thiam thei tur khanin electric signal chete kha a pe kha zong kha ani ni chu chuanin ngor mi la hriat thiam lok khami englo kha ti chuanin electric signal chete millivolt le kan che millivolt a vel lek a pe chhuak ani chu chuanin thil engkim kan ngai tu na te hi kan ban kan chet vel dan zong long te hi an control ani chuan azam hi tuam tu ania chu a tuam tu zer hianin electric signal hi kal rang thin ani hei hi myelin sheet an tia insulator ang den nakina ala poi modern he te lo chin chia ro ki thil te khianin thil tam tak problem po siam thea thil tangkai po atini ki electric signal ki chak dewa apek khianin kong tam takin tangkai na anei ni chu ti chuan in lo man om chon tian an om teu ta he ta achunga mi hianin englo ka kan mouse ka kan la chuak ne he tami khan adong songa signal ka tiana pe chhonga chuan a hnuai mi te khan an dong zel ti khan signal kha an pe mepak khang khanin en tin han ril tram te tui hal te mo tin ka he tlai ka ke chu anuam lo ni ti signal te ka ke tang te khan ron pe chhonin chu mi ta na poi mo em chu anin chuk tu na lai hemi anin chi bai na lai takhi a poi mo ni chu khanin khilai khi anin chuk tu na lai khi synapse an ti ta ni mo synapse a hianin chihni om ta hetia a in zom sa oma a in zom sa a hianin eh, electric direct to na kal tlang halani chu electrical gap junction te an tia eh, ma se pakhat jok voina ta na kan interest ma jok chu hemi hei space chete nei hi synaptic cleft an tia hemi space chete nei ho hi kan interest ani achan chu hemi neurons ama sa jok te hianin
ta hian chemical hetia azuk pass lai hianin thil sang ngai tuan sang ka aron neng lo thei aron siam thei tani chung chemical te chu neurotransmitter kan ti tani message pe chong tu ti nang mai ni chu chu tiang neurotransmitter chu oh chuan in neurotransmitter ki lo chin chia bokulan nakina khanin apoi mo do na chuan entianan hei ka hik na kan ti te mo hei heart kan an phoya nerve te kan an block hian heta neurotransmitter ho hi an block thin tani on neurotransmitter pon lo heta a conductance hi ka me signal la pass thei lo na kan sodium channel ti tem ta khang ka an block khanin na te ka kan lo shet thei lo phani a chan chu nerve cells kha an block ta neurotransmitter block thei ho chu antenna na hei cocaine tiang chi te thil dang dang an chu khang ho te emo him hlum na te khanin an block khanin kan function kha lo ti boy train ani chu ti chuanin hei in chung electrical circuit ang mai ni kan nervous system chu enge light on nan heta a switch atanga a light han connect tu te oma chuanin fan te khating tak tak khanin wiring chu in chung wiring ang mai khanin kan taksa hian wiring chu omani tin bright thluak chunga po hian hetia hlom le khatinga neurons of one khom tok ni lo khanin tlemin hlom sang deuh hi an omani chu kan soi zoma hei kong pui ang mai hian he tami hian hi a han po a chuan hei te hian hei a han po khati khan anin thlung zoma that takin nan thok kho mani chu he ta entinan katui hal e mai ti chun pakhat hianin tui in nan khanin signal te pe a tui zong tur te khan mo khatiang ang deuh khan ril tram ti chun ei tur khatianga da pang chi kan ti kan that deuh khan in organize ani ti chuanin keima hnathawh lam tlem te han soilut velatin mihring a khan chu billion som riat le paruk mo vai bel chi sang riat le zaruk nerve sakan nei ta hei chang pa te ro te he keima ni zirna ani ta anga chuanin nerve cell kha zathum le pani le kan lo nei ta ni chu ma se until ti du a kha anti ve thei veka antinan cho ten zong theya an cho zon na khanin chemical lo ma lo te khanin enge an nung to la te khanin heta hemi pe chu he ka siam ve ne an synapse te hi enge kan mu amita kan mu the na khanin fluorescent protein ten kan chei ve ni chu ti chuanin kan zira hei za thum le ka point kan boy ni machine clock pe chu ala hu pur on rang reng khop me e ngor ok nang ma ni zo ki ka hmut a thei lo tlat cheu ti kan ti chuanin zathum le pahnih lek po hian tiang hen a network hi anei thei ni chu ki ti khian a in zam ta hemi neuron si min kan perfect ta zathum le kan hi hemi neuron si anin hem hi a enge a hnathawh dan in tinge zukti buai hemi hi kan pai sak chuanin let na chang ten hrelowa kalma na chang ten hrelowa ma forward movement te buai backward movement te buai ta hei a hnok tlut tuka hun ala du don ta ni ti chuan tun hnai luk tun thlatir khanin hei tho drosophila po hi a map pakha an englo zo chaw ani chu an chui zo chaw maro chu a hnathawh dan khala zira ngai ni chu a map chaw khalam ta mi hring chu khimis pota khianin hei ti za thi connection thomi khilai te a ke millimeter khat vel ani chu wang chuan alu hopur om khop me maro chu tun din huna kan hriat tam zo khi chu khi tianga connection level ani lo khianin a hlom angin e a thlur angin kan hriani chu thluak sang apart sang ka chung po enge mi dam lo te an lo amin mo brain injury ten lo nein an mi zia tangin kan hre thei ni chu mi chu hetlam left lam pang te lo buai ta lo cheta se lo so chepal ta se accident ta te ta khanin an language until soi ta kan har sat patrin ni chu chunga tang chuan hei sang ki an hatho dan ki kan hria ni chu
mà sẽ neurobiology cho nên a connection level kami nerve te level kan zir thei hun ka kan base ni chong kina computer te lo chak zel nga zir thei hun te alom kan base ni chu cho nên hay machine nerve thazam kan ti chon tiang ang hian om ta po hianin nerve cell tam tak ina an tel khom in tel khom ina asia man an thin in mo nerve he athazam kan ti ka site tik nerve na kan tiang chiang ate po chuanin a detailing ka lut lo nga ti khian rang khian tak sa che ta te trong te thil organize thei ang chia te hei frontal lobe hi nakina poimo na alo lang le do na frontal lobe bi khi thil thlir lok na atana poimo ni mihring tu ani chuan parietal lobe ti te thil feel na mo kan thil nge na na le na lo thil nuam lo kan thlir ran na te lo ni ta a kan hriat reng na hei hriat na process tu alo ni kan sensory processing ti bi kan temporal lobe hi chuan occipital ti te kan thil mu kan process na mo kan bi ta tang ron lut chuan cerebellum hai kan balance te mihring chu kan balance hi thani thil han zo te hianin robot tu siam do ni la nge gyroscope nen har ste wen ti ngai thin chu kan cerebellum khiana control ni chu tuan ta hianin kan bible chang alo lang don ta chi tani Genesis a khan kan mit ti wa na chan chu khi temporal lobe khi mihring a hian a lian bik lu to kan chu a well developed ta he kan e enge chimps te ai po hian chimps te po hian fing velu to kama se mihring a chona dang ta hlak ta ni temporal lobe chu kan mit ti war tu ani chu shed na process tu kha alo develop khanin e enge nyang kan khok enge kan thil hriat na kha kan mit alo ti war ani chu mit kami amit philosophically ni lo khan he kan thil hriat na ani chu kan enlightenment mo ti chuanin heng ho hi toy te in soi ka dua ani pung bi kho hi thluak apoi mo zol in nerve cell te hi ani turangan ni to hnuwa an puitling to hnuwa hian athara in siam thei to lo ni kan thi sen te chu rbc te chu ni za som hi piang in anin regenerate athara in siam thin ma se nerve cell te chu an ni turang nin anin siam thate to chu kan buaina thin ani tani spinal cord so sia ten lo umin henge niang van doi thak takin hei an zing ta chu henge medicine ni na regeneration lampang an sir na chan te po ni ta ning te kan regenerate tang ti te ka anita ma se heta peripheral nerve then khat te hi chu in zom le chang te po ani ve tho ani chu bai sei te po ma mar setlang puin nerve cell te in sia to chonin anin regenerate thei to lo ni chuan plasticity ti hi hei plastic ang tak takin me hei thing te chu duang ngi kan siam kwal thelo plastic chu du angas shape rang kan mold thei ni chumi chu plasticity ane a brain thluak hianin kan thil ton atang te hianin an siam ram ve zunga he jodi milari case a pe chon kum thuma ni in a thlok le lam hi paisa kania mara chu normal ang deuh chi thoin a le lam pang khanin a function ama kha enge ni ang apui ani chu le lam chau kha thlok ni si kha khawang kan enge an siam ram thei hle ni chu ti kha a hriat ani chu mo connection te ka a siam tha ni chu mo ber me plasticity ti chu synaptic connection ho ka ti chuanin prediction machine ani in machine enge thil hi alo hisab lo kan tu na mi kan chiar thei hlamem in voi khat mu na ni nga tong dik po ni lo ka rem khom chopania kan chiar them tu motal kan lo sei to feedback han nei lok to Theo thế. Ừ. me man try lok te break min pe lok te K prediction machine K4RLN 411 mi zo trong ani hi mi zo trong Karin Karina ay in ngai thak nakaitlak. nom dai mai. kha up thok kan on predict ringot ani chu K4 khan om zia khan ei mi lo ma se enge khatiang khanin inbuilt thil tam tak anei ni chu chuan example pakhat le kan lut leang e le b hi khoi zok nge dal zok an soi to e nge dalap b hi dal zok Bi b hi dal zok ani to hei avar do thonia hei chu a gray ani ta tro hei
hemi shadow anga kan ngai wang hian in thluak hian min lo predict khalta min bumani chu achan chu ain ang vek an rong hi grayness hi toro chu chu optical illusion an ti ni tan hi poi area hi kan brain hi a smart lutuka itimeng chitianga chon thil te lo predict ta athena chon dai sol chu lo nei ve ni chu o chuanin ta chuan ni chi na kan soi kha e nerve le nerve anin zoom na lai kha cleft te ro te in silo chi chevel omna khata messenger kha ain kar le kar zoom tu kha chemicals te kha neurotransmitter kan ti ta tro khang sang sang ina kan enge kan ngai tu na kan behavior and control dan ka kan soi nga atam zok hi hei animal studies atanga an hriat te ni chu wang chuan in tlemin ram hnuai lampang ate pawh kan lut deuh hlek anga kan hriat thiam te na chuan sei kan an tum anga masa berat neurotransmitter emaw chemical messenger kan soi du chu dopamine ani dopamine ni kan hreve nual toin kharinga ei tunla chu pop culture in lar to dopamine ti te hi mi hmangai na atlak enge zuna uain dopamine hi athluaka ein siama enge a level alo sang thine chu dopamine chu hetain kan soinga het level bora hianin dopaminergic neurons nama chu chon frontal cortex a hianin nerve te avo englo thine ni chu avo activate thine ni chu mo signal avo pethin chu chuanin hlimna chu ni chu anga lung oina min lo pethin ni chu dopamine a hianin minute tlema lu chil deuh ka du ni chu dopamine hi apoi mo lu tuka kan reward system hi dopamine hian a hrilani antinan thil iti chak deuh kha enge ni iti chak pon lo thil tangkai antinan ngor example kan saidon patling pavalai example manga zu alo in chak ta khata khanin atur tu chu dopamine kha ni tani mo reward kha a hril don ta chuan a in che kha chuan dopamine kha abo le ngal ta kha wang khan nexa khan in je langai card den te pawh ni tho a den ma khan khatinga ris han lak vela han enge result han hret a card te han mu lai ve kha dopamine hian a cher chuan zel ani chu reward taka ta chuanin antinan zong te pawh khanin thei kha muta thei kha avo ban nan avo englo nan khanin dopamine khan reward kha asset zel ani avo kal hnai zela alung oi zela avo kal na atop aveita a erol khan atlaniam thin ta ni chu a dopamine level kamo alung oi ta satisfied ta chu chu tam doi tam takhen in hijack ta ni khami reward system kha thil engma ti si lo khanin thluak kha reward kha an pet theita ni chu methamphetamine te antinan dopamine sang lu tu khanin engma ti si lo khanin aron aron push ta kami khanin thil dang ti chak na reng khanei talo tani reward te chu niang a korkan to ka kor faido te hi reward te hote te kha reward ta ngai to lo ni chu a hijack ka bang khanin kami ni bang khanin dopamine hi zir na satle zola ni atun la ya chuanin mai ka nei mo ka shelo ka hriat chu chong karon let liang chuan oxytocin te pawh nei pawh hi mangai na lampang sex kan mana avor to pa mi hi oxytocin te hi ni tani tin nu ina naute ina a breast anu te a hnek te le naute heti in chul te heti naute kan fop te mihring hrim hugging ti te mo kan in groom na hrim hen oxytocin level hi ati sang ni ti apani hi naturally chuanin hlim na neurotransmitter an ti an pani hian mihring ate emoran ate po hianin hlim na a petrin ani chuanin chumi ni chuan kan in groom a kan in chul na te kan social na te ani wangin oxytocin chu kan in pawna group kan om chi in a active le zual thin ta ni chu amala kan om in a active ngai lo amala kan om kan kal hla ta piang kan oxytocin level ki atlaniam thin ta ni achan chu group in kan in group mangai kan in en kola kan social che kan in oxytocin level ki asam thin ni chu mo chu trust ti te rin ngam na te ka a keng talent chu chok chona boost thin ta ni oxytocin chu
chuan serotonin ti nia then khata exercise kan lakte ania heta hian soifek an tumang mani poimo kanin ngai nang te hian ron boost thin ni chu e ei dopamine le serotonin hi apoimo na chan em chu social media te hianin enge mania self esteem kan nei chuan hei serotonin level hian anuam aron ti thir tani dopamine hi chu hei reward min pek nga chara chara wang khanin social media te min addict tir tu angkha alo ni tani chu ti chuan in mani ego te khatiang chia kan ro pui ni na in ngai ang te khan a chezong po ni chong lo ni mani self esteem nei pen kan serotonin level hi alo sang tani chuanin endorphins te hi enge kan nui bok popa ka pumana urin kan nui kan ti han endorphins te ran suak tani exercise kan lakte khang khanin aron suak bok ta chuanin huaisen na te ape ni heta huaisen na kati apek na chan chu reilo te chung hi kan na te kan taksana te kan ril ru na te hi endorphins ho henin an lo in siam chua piang thluak a lo in siam a piang hena kan taksana te run chok thein chu pain relief ara run nei ve ni chu effect mo endorphin chu morphine te poi endorphin chi khat natural morphine tila ma adikang chu tiang chakan thre tiam zo takin chuan placebo kan thre lomam le kati e thil entinan tamdoi nimia si lo kan rin na wanga e kan dampui thei ang khalom ni tani chu ta khanin kan bible changka aron lut ta chi tani chu rin nai dampui ti ka clinical trial re an nei hian placebo group hi da nge ngai ni chu chan chu damdoi kan test don ta mo antinan cancer damdoi lo ni se group pakhat hi group pakhat ha mi som velom se som ho kha e adam doi tak tak ni silo ka pe ka ngai ta ni control group an kita chuan group som tang kha dam doi kan test du kan pe thin ta ni ma se control group a hianin 20% vel thleng hin lo dam pui nom thin ni chu ril ru rin na wangin enge dam doi dik takamo khami muwa mo ai ti wang khanin e an rin na khan lo dam pui ni chu mo chu chu heta kan dal pa nei rin na idam pui ni lo ti na ti chu alo ni ta ni chu chuan a sen ho hi cortisol le epinephrine ti te hi happy neurotransmitter lo thung an ni ta ni stress lampang te le enge kan ril ru kha te khanga khanin cortisol te kya in siam na sata min ti do ya enge hlau na te hu phur na te min pe ya kha wang khan kan anxious anxiety te min lo pe ya originally chuan entinan zong te ta chuan thil tra khani tlat entinan dopamine sang lu tuk khianin huai sen takin vocal se group a te umlo se enge oxytocin te khi ma mo lo ta se sahla dang khan an lo ei don ni chu ram hnuai a chuan mo kha wang khan cortisol khianin aveng thin ta ni enge fim khurna te a pe a tlemi kha ai detail khan kan lu tanga stress ni asen ka da ho ki e happy low hormone unhappy hormones unhappy neurotransmitter an ni chu ti chuanin ka tuna karon soilu thut karon soilu zau ang khan zung te ta chuanin thil hlauman hmu khanin chople chelin anin thiar chuang an angai thin ta ni ta chuan chumi tan chuan he tlam akan hmu hi sympathetic nervous system an ti ta heng ho te hianin e mizo hian kan ne mo ka hrelo ti hian ka da to pa flight or fight mechanism ti kan thratem chumi na asoi chu katlan chedon nge ka beidon ka sual don ti na hi ni ta ni tla omalo hianin e thil nung te hi abikin mihring le mammals te hi e thluak hian alo nge nervous system hian in alo puwa cha thin ani chu chuan tlan chia te mo insulin tum chuan eng ting nge thlenga ti kha ni ta ni ta chuanin thil tam tak hi taksa khanin danglam na aron siam thin ta ni en tinan sakei hi ka hmu thut tame chuan ka visual cue ka mitina a sensual role khanin keima ka hi ka ti ni mi lo khanin ka lungphu ron tirang hal ta ni mo chu mi ti tu chu sympathetic nervous system ho kan ka lungphu ron tirang dot me chuanin
cắt lan chiết chặt thế nan khanin cắt thi sena khanin cắt thi na trong khan glucose kha avo mobilize ta ni avot supply ta chon atlan chena sa don sia ti chon khatia ka man theinan ka ti rol te ka ron ten sa ti khan khanin rang taka ka tlan che theinan khanin mi lo pu cha theita ni chuanin ngoro kan tlan che don chu wang chon cho te digest te chu lat atang ka shilo chu wang chon stomach ka pumpui na tho zong zong chu ka ti to priang te kha ti ta ni chuan dang zong zong ka atita atire ta chuan chumi counteractor chuanin parasympathetic nerve hin om vele thung ta ni hei autonomous nervous system no yan an om ta chan chu ke mani kan ti ani lo wangin automatically in heng hi chu an pre-program ani chu le lam thung hi chu e hemi sala om kan hmu lo khuna khan rest hun ani ha dam hun ani cho digest hun ni cho pai troi hun ani tu khalo ni ta loin counter char hem ta panin balance kha poi mo ta ni ti chuanin tun lai khove langa chuanin ram hnuai te kan om to lo ta mo e sakei po ataka ka nge zuwa kal lo tlan chu kan la hmu lo ta ma ro chu hemi sympathetic nerve te hi tum lo teuh te na an active ta thin ta ni chu chuan nge a thlen kan ti chuan e cortisol te ka ni chinami kan soin te ka aron siam chhuat ti ra ka kan stress te min peta a chang chuan kan pum te alo that lo khanin e ama ngai chuan tu ra e niang e nghe flight or fright response hi ka trigger angai ni aron tia ka start angai ni aron tia ti khanin e anxiety te kan lo nei ta heng hemi wang khan chu kan lo hu phur ta ni cortisol level te ka aron ti san na sat em wang khanin chu kan cho e te ka atui lo ta kan pum te nge a functionality muan via wang khanin tin kan thina tang glucose aron ti chwale wang te khan chu blood nge glucose level te ron sang ta e du anga alet le thelo khanin insulin resistance te ka lo le ta ni chu hemi circle hemi englo shim po hi tun lai ar 11 lekling le ta em ani chu ti chuanin ni china kami kan messenger rang te kha level hi kan study don chin ta ni solomon kha solomon kha ho saber ani top metren engkim mane chuanin reward le chuang tur kha nei lo nei chu bang chuan enge dopamine chu claim don ti na ni chu material thil kha anei vek to ta hei be sei le chuang tur nei lo alai lo ni chu serotonin kha mani ego lampang kan ti wang khan hi chu sang view mai te 10 out of 10 oxytocin po hi one vel a grooming vel kha ati du vak kar arinom lo ha chan chu lal ten ye mi tha tum tu khan tam do na endorphins chu enge court jester te po nei arinoma chu wang chanin nui po nui ve bok bok arinoma chu wang chan tiang vel hi ni karing cortisol hi asang karing tata e solomon hi achan chu mi ngai tu thil ngai tu na sa ania tin enge ama hi tha tum tu mel ma ani em ti ngai tu areng ani wangin enganga ho sa le mi fing po ni ma se askora chiani chu a hlim lo mo chuan pola te kan en vele thunganga he dopamine chu sang don ani korin thona khan mangai na poi mo zia thu ka a soya tang ka chuanin enge ni ang romantic karing ani tin serotonin po income na sa a social tin ama po hianin oxytocin zok serotonin po sangang ama hianin ni tinin ka chi na tia chu a in reboot na ania ama esteem ama poimo enge en ngai hlut na te enge poimo in shed na te ka asang don ta endorphin se chu a serious mel wangen nui vak karing lo chuan sang over big long tin risk hi alak lo mel wang hianin endorphin chu sang lo mai te ma se cortisol he chan ve vel ni karinga chun chu PTSD de ro hi nei karinga achan chu sola ni lai khanin achen sa ve thin ema a memory te hian ron hon tu de aron thing let ve de karing ma se enge e pathian khongoi na le enge ngai dam na wangin som -10 tur ka som vela a om karinga a score thal tu a hlimani chu chuan juda iscariot chu a score chengo tangani chu hei a stress rengang thil ti swal tu ni wangin minus chuan bizo christian te
Christian that tak Christian nun dan pa ngai tak zom chuanin hmangai na te kanin zir tir ta then ang khoveng hmangai na te tin serotonin tiang a te po thil dang ka kan ma mo to lo wa kai ke mani ka kan to kani eng kim eng thil thang thang khan nei lo mai la ke mani le pathian kan kar ka athat chun ke mani ka kan self esteem kan lo sang ani tin oxytocin chung cha a pok en grooming chung cha pok ko than mi ten oma thian te kan kom rol te kan pol chuan ki chu sam don thrim thrim endorphins pok kan luinga kan hlimanga ring tu te nge thian te kan in kom na te athazong kan in kom chuan in kan endorphins po sang kan cortisol level po ni atla ni mang lau tur ka kan ne thlamon na kan nei wangin kan cortisol mo kan stress hormone po ni am don ta ni chu wang chuan in score po sang kan hlim ka ring ani chuan ta chuan tu thil tua chuan eng malo mei alo tina chan thil zong zong kha nei wang khan reward le tu tur kha eng ma kha a pulo ni chu a ma nga ya chuan kha wang khanin alo stress ani chu kha wang khanin kan thluak kan study da trang chuan in khang pathian tu te ka alo dik zia ka a hret thei ta ni chuan ka railo tu kem kan nor on ka du ain nge o chuan no pang clay ro le fly te ril ru chung chang he no pang ten ril ru a chak em ani hei pui tling chu kan ril ru e enge a fum a no fum to te kan te a chan chu he ta kan zer ka plasticity kha an nia chuan hei ril ru thiang hlim nge blank slate che chu ni lo hei blank clock chu ni lo ma ro chu thil zir tur te an langa an a plasticity te ka ala sang ani mo chuanin e atira he apoi modon ka ti ka myelin sheath hi electric signal perang tu enge kal chak tir tu ani kan ti ka he hi no pang kumriat ange an tle rol chuwa ma hianin ain siam thin ani chuwang chuan khang ain siam hun laia thil kan zir tir te kha an response a thani chu entinan boite nang chu hei mani room te ti fai tur emo mani khum te khle fel tur nge han mo tur khang zong zong kan zir tir thin kha mo atet lai kan zir tir thin kha kimi hun lai khianin enge ain tu nge tani chu ain calculate a ruta khanin ain enge a in so nge tani chu mi omna chan chu hemi myelination wang hi ani ta ni chuanin chu mi chu ta tong chuanin frontal lobe po kha ni chin khan kan soi zo ya thil plan nan te poimo kan ti khanin klero lung molan nei na chu an frontal lobe te hi puitling an ni ma chon a line develop thalo ni chu chumi omzia chu frontal lobe la nei thalo chon thil a thlak tak tak khan ti phong phong don ti na ni ta chu wang chon heng an voice na te experience an nei lo wang te po ani thaw thil an hriat lo na te an la dai claim wang te po ani thaw ama chu thuak level a chuanin an frontal lobe develop lo wang alo ni a no pangte an tet la kan zir tir atang kai na chu hei myelin sheath in develop lai ni a kong kan ko mu kha an len hun po an lo thengel ton lo ni chu chu to fing te khan lo sei lok to ta ni o ti chuanin no pangle nge kan thalai te screen time kai mi po kan ni vek tho reward hi a in lot man lo reng reng chu dopamine hi a in lot man lo hei a in lot ma hen kan bang zo ze lai ten screen kan han ena enge IG te pe chon mi pa te pe chu min stimulate tu hi kan visual lu to kan mit inak an mu hi e kan taksan kan ril na thok na sale zo ni ti hianin kan han scroll roll hianin kan dopamine kha aron sang atlale nga la chan chu kan thil mu du ka kan hu ngal zel to me sia e a chang chon hei en chak te YouTube ate kan zong wak kan en tran do na kan en hle pe lawa kan click kwal kan mit kwal ti khan kan en pe chong lai attention span zong zong te atlan yam zel ani a chan chu ain lot thailo ni chu dopamine kha reward tur kha aron siam don chawa kan hu ngala atlan yam le ngala ni chu mi chuan in hei no pang tam ta hianin thil mu mal deuhin an zir tir thei lawa chan chu eng ma khan in reward kha enge tok tar tur kha lung oina kha apelo ni an lung oina kha an hu ze la kha wang khanin apoi mo hemi chung chang apo hianin hey American psychology so hianin screen time limit hi an tum na sa school a te po ban an tum na sa ni problem lian tak alo ni dona kan Mizo a te po hey problem ani dona kha ni china kan soeng khanin no pan lu tuk lai kan hmu tir chon myelin line develop si lo ka hei hian in ati addictive le zual in no pang bika pe chon a kong tura ka screen a khan ani ta
khata khane enge conversion pui seng lo ta ni thil media a thil kho ve lam tak tak e alo omta hei ascora chonin serotonin a chona hiam hal don ya chan chu mani self esteem kha millionaire fanu te nena kan compare chona hiam hal don ni kan nei lo hlir ka kan thredon ta oxytocin po enge kan in groom don lo kan social lo chan chu mani kan khoi ta in chunga te po ni vek mani kan bur vek ta e amak khopin kan in po vek ma se tu ma kha kan social ta lo ni chu e physically le he enge clear cut deuh khanin endorphins te chu sang mai thei mo kanui na tur te chu tamalom e fiam thu te po en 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 chung changa enge en se jokes te tu enge stand up comedian ten se sang ma cortisol chu sang le tuk ta ni chu kan stress ru ni chan chu e thalai than khatte le khazir ngai ti shabuk si enge focus thailo te attention deficit luk tuk nei te anom ta ni topic sang sak tu lang do thonia mar chu chu ka ta han du to khrila ti chuanin thluak chu signal kalvelina ati enge aran kwal vel ani ti kan lo thenga electric signal chete in a kon peng sang a thun zom na tanga kan ngai tu na lo om vel ani ti kan hrenga chu mi signal control tu chu neurotransmitter te an tam le an hiam ten an control ti kan lo thei ta a chung chu kan thil mu le kan hriat ten an ti buai theia dam doi kan eite khang khanin kan reward system te le khating sang kan stress te level te kha aron control thei ni ti chu kan hreta ni hi chuan khata tangin individual tangin society ang zonga te kan kal don tani kan nun phung kan thluak ina entinge kan nun phung kan society te a hong dan ti ka soi kan tum ta kan enge kan fabric kan society kan community kan din dana he na poimo tukal apoimo masabar chu in lung rual na te hi aloni tan tu na chuan kan independent tawangin mambo kan nei to lawa i chung tin te kan independent individual do pan member tin te po e enge kanin po alo na sa tul tani chu chuan in Harvard ta hin the grand study ti hioma mm, uh, the grand study hi hria kan omem o kan la hra fulo pon me the hey research ang chuan in longest span an rei berpola an ngai ni ta ni he ke ni chu kum thuma te kan publish ta tlang puin ani chu kum som riat panga tok khian zir ta ni chuta API mo a investigator ta po in thak ani chan chu a tira zir tu te kan thiman to ta heta hian an thil an objective chu eng hinge kan nun phunga hianin dam reina le hlim namin pe ti na ni ta happiness le longevity hi enge kan ni tin kan lifestyle a hian eng hinge poimo ber ti kha an zirta ta khanin Harvard educate ho mi za ni le ti kha an study an tle ro lai tangin an thi thlengin an zirani ta chuanin a toy zongin kata he po hi chapter khatlak ang deuh thoni e poimo ber an soi chu thil dang dang a poimo rualin enu le pa ne na kanin bon dam te khang khanin kan success kan hlothlin na te a hril rualin poimo ber chu midang te ne na kanin lai chin na ti that kha hlim na le dam reina lo ni ni chu an conclusion a khan ngi ka hriat chhual chuanin strong relationship bonding tiang zong khanin awarding chun dani chu alo chian lo takin midang te ne kan lai chin na kha apoi mo ni chu ama tu hei me chaka da hin TV te kan en ho kanin leng to na ti khan e enge TV nei velo tan chuanin kan valenga kha kanin po ruk na kha lo siam zo kan chu na chuan kan nei ve ka TV chu soi lo mi multi screen kan nei vek ta kanin po to lo lu to ni ko puya ai zo langa te pe chuan in chung le in hnuai te hi tu thenge po hi kanin hre to lo mang lo ta khang ko harna aron siam ta ko thanga te pe chuan na sa hai western na chuan na sa le zual zok ta kinai Mizoram apol na sa tul kanin hre lo tulanga tung tu chelawa na kina enge niang ethnic thil deuh te lo thlen pe chuanin hei he ta kan Manipur te unau te ang te poi thleng lo ti sui lo achan chu in po na kha om lo chuanin e nimina thenom kan nianga voina chuanin kanin sam du ni khatin khanin chu wang chun society tanin in po na poi mo mi maltan dam rein na le hlim na alo ni chu wang chuanin mi voleng chen ka chu rem to lo tu nang lai chuanin na kat kan boi to kha bang chok me te in soilak enge mo kai po na hei enge line ni khatlik in biak na atan te po hian in kan social bonding chu improve ka be se hei poi soi
thui shap cho cha ko ma maro chu kata han ka du to kang chun galatia khanin I thanom ko veng te mangai ro ti na chan ka tamre na te le society lo that na le dan zo kim na alo ni ta ni chu o chuanin thil dang dang khan in soi zoi te hi a thalu tuk tan soi zoi te hi anin BDNF ante brain neuro derived neurotropic factor ti hi a release kan exercise apia ngin ka khanin nge niang feel good factor a feel good sensation aron pathin ani chuanin mani fian real tong tra he meditation ti te hi anin kha heta sympathetic nerve zok lau ut renga kha aron ti ha dam tani calmness aron pre achan chu khatia mani fian real te kan ne kan tong tra te kan brain wave hey kal kal vak tur ka aron ti niam thin ni chu chu a benefits chu aloni tani natna chuanin kan dopamine te ka kan thluak kan tlak cham khan Parkinson's disease te lam te ka mi an shake vaka khatianga enge patients la da chu Muhammad Ali mo cases clay te poka dopamine Parkinson problem ani wang te lo ni ta Alzheimer's te thluak song kan ki te kha lo ni ta hei amyloid protein kha an lo om to kha wang khanin e thluak te khanin a function te kha lo ti thei lo kai te po hei thluak kha ani tur ai tam khan electric kha akal thina kha wang khanin kai te lo ma tha te ka lo ti lo tom ta tin ALS ti te khati chon ngol veina te po kan dopamine ten lo hijack a chon morphine te khanin kami sinepa neurotransmitter te lo block a chon methamphetamine te po khanin ange dopamine om zong zong kha ron push ti khan reward le chuang om lo khanin enge kan thluak karon hijack thin tani mo chuan addiction chung changa chuan hei like kan mong hian alai hi thil suwa ange kan drug se mo kan zu ngol ve na khanin min aron sial ruwa tani athan chu aron boost na sal tu ka wang khan kan reward system ka e pultran le harama ro chu hei zoi zoi in kong thar kan sial theini mo kong thar kha ngo in pikle ma se khami swal kong chu kan zot lo na khanin zoi zoi kan thil ti te drugs kan ti ni chuan emaw zu kan in chuan ti ni amangai poisa khel kan ching ni chuan kai kan thla hlamanga chuan kong thar habit thar kha kan siam kha brain plasticity anga in siam thatle thewang khan neuron thar ni loin a connection a in rewire thewang khanin thil the ani ti kha ka soi do ni chuanin a to pa chuanin ka hrelo la ke ma chu in nge conclude do na ka hrelo kan pom tlan ka ring ta Christian nun dan that takalo om khanin kan tharau lam chau enge van ram chau promise ni lo khan kan ril ru le kan taksa tan thil tha takalo ni ti kha neurobiology atang kan sek na kan zirna tangin le enge pathian ro puizia kan lo mut inan khanin khang zong zong kha nugget sangin alo impu mani chu kalome Thank you, Jonathan Alom Kop May. Presentation ka a slides presentation ka impressive katiboka le baka kalome positive well researched presentation ani katilutuka at the same time Dima. kemi I presentation na kamutu hey scientific research in relate dan le social connectedness there hey beliefs poimo ziate kami narratives Bible narratives zilo da angte kha visuals kha in connect kwal chho kha enge heti hiang kalau zot china molte in ngatinge mishing re hi kan social life nei ho sa de le nge ko shana in mang de te hi ngatinge andam re le ngatinge shisel le te hi ke mai han ke kalau in zot ve me china I presentation here a chang chathe me ka kalau inquiry kalau nei ve personal inquiry kalau nei ve china hianin hemi connection zong isoi mo neurotransmitters and khatiam kha alo poimo lutuka ti kalau mutwaka in nerve analysis baka kami socially impact dante at the same time health impact dante kha angai